Muhahaha. Unaw te uluk taka kan ti angay kan kaldan tur ain ngat thuitlat kan series en tur achwa main ei tur hi kan khan fel fat angay ke chu small se ka thlange ka I chak to lu tuk a top lam ka en chak to lut tuk space to chak serious hi zo te khalo lang nge box se van bawra ka to chukin biswal aman thei hi makkalati reng blossom en kim mai hi ang vek tur ani khel hleinem kan unaw lan vek kher po ani bik lova ni e blossom ingai to na ti zaw ro van zo te voina ing nange kan nei emaw kan jing ko nga thlen thar kan nei mo member thar mo oh van sa zuk ni se ka ti e To trọc al bầu ro. He so hi Mojo Jojo van chan chin nani to don. Bầu ruộng to Jojo thì chú có đủ lâu. Mojo to chuk series sa mo audition ka that takin kan lo ti lova ni clear zel photang regular hospital a kir le ila Dr. Mojo, Jojo, Yutlan Bupuiro. Nurse duom te en kol tu tam tak ka nei sia. He regular hospital a hian. TV a Mojo lang vek audition en kim pal tlang vek ani mo karing mi alo kai chu unaw te Mojo son thil thalo ti atum chiang emergency signal Mojo chu nakina Mayorin min mamo unaw te kalila lungay mi asu Mr. Mayor Powerpuff Girls te lo puitur che in kan lo thlenge Wow, Powerpuff Girls in lo thlinga kalom hle mai lim chana ka ngai san burnen hian thla min lo la ru Mayor kha chu Mojo ania chu in lo herve ani mo ka so du bera achanga tu bon Mojo Jojo hi kan du vek achan to na reng hi chu a mu nam vek me ni Min ngai sang tu mu hi nuam. ma se thla mi lo lak sak deu kalan that na lama o alem chan to zonga Mojo Jojo hi lem chang thiam berloman ka hla ne kani to lo tur chu apoi hle Lem chana wanga lo man pali ka don na. Awa han lo mom thin takem. Mojo kan clearing che ania enge ti itum wow khala tu fanga eng thil thalo nge ti tum sai vadro Townsville milar nia lem chan vel hi misualin ti na em ni. Mojo hi Powerpuff Girls in ka lem chan thiama wangin min I si ka ni chuan ka ti pal ka ni na ni to a min lo hra thiamula ka fans te hovin min nga oile ava eng na sa chuai ve anin lutuk không in unaw te tu nghe chong ka mu thei lo thil hi adik theilo Mojo hi len chang thiam em ani mi alo eng thil nge ti atum le Powerpuff Girls in enge ka ti tum chia hin la chui zel ka ring eng moi soi sar ina chia khangai to ro ente ngakoi chian tur kwa fro cha chona thap perang o kalau chia chi lo nge
Wow. Olaf, ngakoi che hi tuya chia sa tiaringot ai hian ngai tu tura tam dei anio. Ti dan big te oma. Pi le pute tongin kan lo in hril chong zel to a sanghaman tu te hian a hmasa bera chuan Georgian kan en ko langai. Avalung chia thak ve. Mi nga thei hilania. Nilo, hey Jordan chu. Kater lai tanga ka siam to nia. Sanghaman turimin pui char zel. Atel lo chun pon ka chuak ngai lo. Ka fan nei na ni. Nia. Jordan. Apui lutuk. Change ni ta. Georgian chu a hleu thei lo em ni. Kamu sin le. Sanghaman nan chok lo pon. Atel lo pon ka chuat lain nung deng to tin ling huna ka tlua. Kar thum chung chu nung nain ka om pha sin le. Kha sangha kha kan mukir le ngai. Ti dan tur ka hria. Olaf, film kuro. Min changu. Olaf. Bro. I try em Olaf. Sangha po. Sangha ma saber ka man ta. Mani tum le do nem ivan nei na hi. Voin tan chuan kan mang to lawang. Ngai tuan thar ka nei. Inar kha sangha kha nan du via vin ka ria. Ka nar mo kala du view sin. Inar lo zok ma se carrot. Khá pai min lo ti boi ma kha ne nge ti ka tum kha o. Ni don tak. Mojo hian thil thalo tak tun tum chu ka ti don chiang e. Lo man ka dona piang hi khovel khom na na tangkai tur ani e. He satellite dish mang hian Townsville TV station zonga ka chan na ti chuak zelang. Lo man hunung ber ka don hun chuan ka chak viawang. Khovel he ka ti chiang. Mo ha. Deborah ko lo ti to vekro. Ka ring reng ani. En ve ma te u. Wow, xe là ông lệ tốn niệm mô. Hey zok hi o. Kumin chu lo man zong mo zo an dong vek. Ala don lo chun chu golden drop hi ani. Townsville sa lo man sang ber. Lo man zong te hi meteorite atanga siam fik an nia. Thil chalo tak siam atum. Peanut butter lệ cookies siam na ka nei. Kamanta e. En kor ngei hak mo Jojo. Townsville min larber ni chu no mi tiem. Efens ni na hian enge soi dui nei mo Jojo. Mi lo ngai sang tu zong te u. Chỉ bày bọc khupin min la buk vek don. Hey, Mojo. Ilim chan top ro. Golden Globe mga khovel ti chia ti tum kha kan shabe kania. Chuan xe là ông don ti po ka sia nia o. Nula te u mo joan ka hril tong chau khan lem chan khovel rei tak lo chak to chu ti hlo tling me kani. Ti chuan min man thei lo wang. Naw te u manang u. Ka thala to te u ma la ru lem. Mo zo tan thala tu te hian na an lo thok wung ani hi.
chiang ta Mojo hi lar mi alo Hey, itan thil chachi o. i thalak huna to pe Hei hi tha lo la ru. Mozo zo zo atlan bo dei. Loman dong tu tur chu. Mojo Jojo. Oh, ni chiang e. Mozo ilem chan hun atop. In tlai thret ani pani puffs. Hello man hi khola ka da lu hun chuan in hun a to pani mai. Backstage saka thukru hi ka ti fu hle mai. Ne na chu Mojo Jojo ta ni. Kanui hian ka suala, kanui chan chu ka chak wang ani. In chak lo. Voi khat ka fu ve cheu chuan in dar ve ka ni mai. Ha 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 ha. Unaw te u ti turin sia e. he thil hi kumina ne na ro pui bralomana kada shim shimang Ka su ta mo ni lo. Sức tiền sự chính sức hết tiền ăn xếp ra một nè một giờ ăn nó hạ sức cái là ôi thề đâu Uff. Ka hun a top ni lo. Nang ma wangin sales ka maya apoi ka vati tak em. Du. Coffee sa lem chan thiam lo man ka pe kha kala oi thelo tuna ke man ma kan lave kange Heng tin chi in nge min telang che turin malaki tuma ka fans te lai lain. ka tilang che don lo che ka po tir don che Ti chuan hangai tiang bukin Mojo Jojo sual tak mai chu Powerpuff Girls ti chuan an man le thei ta a. Ồ, à vâng mũ nằm về.